mizo te chauh hi ram huai thla sang leh thlarau lam buaipui leh tuipui hnam kan ni bik lo tok mai hetiang lam ziahna leh khabu hi sap ho leh hnam dang te hian thahnem fe chiar tur an nein an lo ziak teuh mai ani ataka tong lo tan chuan ram huai thlarau leh thlasang ti ang te hi chu thil oi om lo tak ani ama erawh chu hetiang lam atak ngeya tong leh hmo tam tak sei tur an oma chung zianga puchul lova tuipang khua chu kumsang hnih pathum in thlan khan duty tura akal chu mak tak main ram huai na hruai bova ama puchul lova nge in hetiang hian a thil ton mak tak mai chu a sei ani kumsang hnih pathum election khan duty turin tuidang longtlai district lama kal tur ka ni a chulai hmuna duty tura motor khala ka kal lai chuan nula leh tlangwal hmel tha tak mai hi tokin an ni chuan min lo ti dingin min lo bia a kan hnenah ron kalla kan hnenah ron thok ta che secretary tur kan mamoa hlo pawh tuna i hlo aia tam kan peng che an ti a mahse kei chuan election duty tura kal ka nih thu leh ka hman lo thu in ka changa ka hnial tlata an ni pahnih chuan kan thu i hniala ila chak lo ngawtang ti in min vo zuia heti an hnena kal tura min thlem tu ka chuan zero thlang kol chaw leh zero inkar ka thlen chuan ka buai ruta deuh tlat maya keimah leh keimah chu kain theih ngilh ni ta berin ka hria kain hriat dan chuan nula leh tlangwal min thlem tu te kha ka motorah chuan an rawn chuang ve in ka hria a ka motor pawh chu ka khalh leh khalh lo pawh ka hre tawh lo ka mu mal tawh vak lo awang in ka motor chu a tlangwal zawk chuan a khalh ni in ka hre ber a chutiang deuh ruai chuan ka duty na tur tui dang chu zanah chuan ka thleng ve ni ngei tur ani he min hu hi chuan chiang kuangin engmah ka hre tawh lo ka hriat dan chu mumang ang deuh hi ni mai in ka hria tui dang kan thlen tu khian thingpui dawr kawtah meizial te pawh ka zu ni ngei tur ani mi in an sawi leh dan chuan mahse tah hian thil mak tak chu meizial zu a ka ding lai min hmutu te khan ka kalna chin leh ka awmna chin an hre tha tlat lo mai kha ani he mi hnu hian nula leh tlangwal te khan min hruai tawh lovin palian pui mul ther thur hian min hruai tawh a kutah min thut tira ram hnuai ngaw vela kan kal pa in min thawh pui mai ni in ka hria he palian pui hian ka bo atanga ni thum nia chuan chimtui pui lui tawp leh saiha district dai barmaram rilama chuan min lo hruai thleng trep tawh hi ani a hetah hian tlem chuan ka har deuh hlek tawh a tiau phawah chuan ka mua chutianga ka awm hnu pawh chuan kalvak ngaihna ka hre chuang lova pan tur lam pawh ka hre hek lo luipui kamah chuan ka vak ringot maya ka ke hnuailah chu enge a chan pawh hriat lovin chemte a vi ang mai hian ana em mai leh ngala chiang mang lo leh vai deuh ruai kal ani awangin ka kalna chin pawh hramu mal lo chuan khamkar leh leng kir vela ka vakin ka in hria a ruah tui tam lai ani awangin ruah pawh a sur duh lai ani a ruah lo sur chuan palian pui kha ka bulah lo awmin a taksa lian pui chuan min rawn hliah veka puk chhunga awm ang maiin ka taksa chu a hul leh phiang thin hetianga ka awmna chin pawh hrelova ka vah lai hian van neih thlak takin pa pahnih ram vak hi ka tawk hlohp mai a an ni hnenah chuan ka kal duhna kawl chaw chu kan awmna atang chuan ni riat lai kal anih thu min hrila ka awmna hmun atanga khawhnai ber chu lawma su khua anih thu min hrila an ni bulah chuan khua a min hruai tur chuan ka ngen tar ngot mai ani lawma su hi Mara district a khawtawpna ber chhim tuipui kama awm ani an ni chuan khua chuan min hruaiin chawte min pe a chu mi hnuah chuan bimaria min hruai chho leh a tah chuan MTP Mara Thalai Paul hovin min riah pui a zanah chuan min hruai tu palian bawk kha a lo lang leh a min rawn hruai a tum leh a mahse heti hun lai hian ka hriatna te ka neih let leh hret tawh awangin hlohna chang ka hre tawh a kei chu au chhuakin MTP member ho mulai chu rawn tho chhuakin min rawn thla chu mi zan chuan min veng tlai var ta thak ani atukah chuan tawngkaw langah kan chho leh a
heta hian tongkolong MTP ten min ron hruai le a tongkolong kan pelh hnu chuan kawngkawi ah lo lang le in min ron hruai le atuma palian chuan enga tinge ka thu lova i kal dei min ron ti a kei chuan ho ka duh thu le a awmna hmun chu hreawm ka tih thu in ka chhanga ka thian te MTP te chu ka hrila an ni chuan engma an hmuh ve lo awang chuan min thla min kuah tlata palak dil peng kan thlen chuan ka ke chuan na to em awangin ka kal thei to lova phura thleng a zonin min zon ta a phura atang chuan ka paten motorin min ron lama kol chaw kan thlen don trepin kawngkawi ah chuan palian a bawk chu a ron lang le a ka pa hnenah chuan ka hrila ka pa saw min ron lak le atumania ka ti a ka pa hi kauhran upa ani a ani chuan hlau lo turin min ti a tawngtai na hun a hman hnu in kan kal le ta a kol chaw ah chuan khomi puiten min lo hmuakin chaw ei turte min lo buat sai saka mahse hetah hian chaw pawh ka ei thei tawh mang lova kol chaw atang chuan kan khua tuipang chu kan lut ta ani kan khua tuipang kan thlen hian ka ke chu anat em awangin mahni in zun ram pawh ka thir thei tawh lova ka ke chu ana em rengot mai ani nei thlak takin pathianin kawng engkim min lo ruat saka pusilal ro sangan crusade alo nei lai tak alo ni a hreawm ka ti em awang chuan pusilal ro sang hnenah min zon chho ula ama in min tawng trai se he sual ram huain min ti buaina hi min hne sak thei em ang ka ti a ti chuan a hnenah chuan min zon chho ta a tuipang ti salem kauhran chokidar in chhung centenary hall ah min hruai lut ve ta a puro sang ate chuan an chhung kwa chuan min tawng trai puya lali su krista mingin huai takin kalro min ti a ti chuan lalpa mingin ne na ka puanga ti chuan pusilal ro sang chuang triak thi rong bol na te min nei saka chu mi zan chuan in khom turin ka kal thei ngal mai ani